Eng mi nge an niang le ziak tu som te a kan phai hi kho chak toi pui ringa kan siam ani a bial ruk vela om ani kanu le pa te bula om kan ni a kanu nen hian kum thum kan in nei to a fa pakhat kan nei to bok kanu pa chu na thok tu ber kan ni a kan chang che em lo nen mani tlong ari ai chuan kanu nen ari chu ka tu zo ka pa inti pa ve thein tak rong bol le in chung chet vel ti tum ngai hau lo hi kania chu wang chuan mani aria chu ka hlau lam ni lovin kan nu chuan na thok lo ma se alo ria ve chu ka du zo kani phai bu chi koi hun lai ania na tam lu tuk lo nen zan ni riak vel bu phai le mamo dang te kengin kan nu nen chuan phai lam pan chuan kan kala nu pui te nen ariak tur kani boka ka phoru khop mai kong chan ve vel kan thlen chuan min mol tu hi om tat hian ka hria eng tin mani karil ru chu ka kom ko lai chuan kan nu chu a tre tur maya rul ti ba hian kalam pan hian kan nu chu aron dok thla zuai maya chuta rang taka hoile tin kan nu hnung lama rul hlai lian tha ve mai ngong lo ti phek ur lai chu ka va hmuwa rang takin mul lain ka hlap zot maya rul po chu athi chiang khop mai chu rul chu niang min mol reng tu chu tin karil ru chu a thoveng huai mai ni ma se thui vak lo kan kala tang chuan min mol tu chu om le tatlat maya thil thalo deuh tok thei kan ni sia kan nu ka lo hruai chu ka in chian hnu no khop maya kan kal zela phai kan thlen do na chuan kan phai chak maya lui te a chuan mi pakhat changel na tuilo dot kiang hi kan va hmuwa he lui hi a tui na tha in chakai chi nan po atlak phian maya chakai chi aturani ringin thian pa iwa ma ve ka han ti chu kalam hoi hian aron then sang mai mi po chang lo chuan a thil ti ngai chu ati le maya kalmai kan han tum chu pa chuan engma akeng lo ti ka hmuwa kan ding le hnu hnuwa kan biak le chuan angayang bok chuan aron thel le sanga a hoi le deuh mak maya kan zawa chuan chu tiang hmel pu la chu an omin ka hrebok si lova adul la chu akia reuh bok nen mak ti tak chuan kan kal san ta ni kan nu la chuan engma chu hre thiam ve hek lo le ngai tha deuh chuan kal mia mi maya thlam kan thlen chuan kan zawa phai nei te chu kan han awa ma se tu man om lo ti ka hriat chuan thlama bok ka let le a kari te hawin bu an kui vek to bok nen tlai in ti em chung chuan bu kui na tur chu thlam bula chuan kan ti fai ngal char chara atu ka bu kui man nge chu ka duani kan nu chuan tui kan choi nge tin kan thlam chak lam lui te om na lam chu apana ke po chuan ka bu ku na tur chu ka zo fel man lawang ti hlawin tang tak chuan ka thok mol bok ma se rei vak lawa chuan kan nu chu mang ang tak chuan a tre ta chiam mai le rang takin kan nu lampan chuan ka tlan ngala kan nu omna ka han thlen chuan kan nu treri chu are le dai mai kan nu ka han mu chuan a chak loka lungpui lam alo hoi ngar mai chu ka han muwa kan hoi chho chuan ni china kan mu pang tiat vel ma se tlema cher deuh zawk hi ka han hmuwa kan nu chu thirom zia kan zo chuan kan nu chuan tui ka thal lain ngoi rengin milo thli renga ti chuan chu pa lam chu ka hoya thian pa engei duwa tin thinrim deuh tak chuan kan zo ta chu pa chu min chang mi lo hian then sakin luina lampan chuan akal chho le tanal nal mai ni zonga chu le ti pa hian chu pa chu ka ngala katlan chho ngala ma se chu pa chu lui koya aliam lai chi a hi ka han hu mana kan lia ma se a local bo man to ni ang chu engma chu mu zui tur ka nei dalawani khatiang ema luidunga kal chak thei kha amak ka tia kan nu nen bok chuan thlam lam chu kan pan thladun le ta ni kan nu chuan eirong chu abol mol mola nitlak ruala cho e man chu aduani keipon kan na tho chu tang takin ka thok le ngal char chara meizuin ka chol zoka kan phai bial thlang bertlanga patereu te lo thu chu ka zuk muleta
ka thin rim chu aron chuak thar le a bawng tu thlo nen chuan chu pa lampan chuan ka tlan thla a ke bul loka chuan bawng tu thlo chu kan chek pil moka enge heta hian ti pa in kan nem ngal pok maya chu pa te chu khi sakin akal le nal nal mai ka riat lo hlan chuan khoilam nge pan ti riat lo hian a bo le dai bok nen ka en reng sia amak chu ka ti em mai ni ma se thin rim chu ala re fel lo nen eng po ni se ka mu le huna chuan ka khoina to via wang tin thlam lam chu ka pan chho le ta ni reilo te ka tho nuwa chuan kan nu chuan choi turin minon awa cho chu ei sok sokin kan intifaya ala ma deuh pok nen kan ri te ho bu koi chu kan phangkual thuaka ma se bu ku na tura phai bial an tifaya chuan bu chi chu mu tur chu hom bok si lawa kan ri te ho pon ana thelo hi tin thlamuang tak chuan thlam lam chu ka pan le ta ni kan nu chuan mutna chu alo siam fel vek to nen hengang ti fel vel hi mania ria chuan angai thin sia tin kan nu ka lo hruai chu ti fu in em hian kan muta ni zana lo rei deuh nuwa chuan ka zun chuak chuan min ti hara ka zung tur pona ka chuak kan hoi kual vel chuan thla chu alo eng viau maya kan phai bial thlang ber bial tlanga chuan thei chhol kung lian vak lo azar vela mi som vel bor chiar nak chunga thei chhol ra lo kan mu chuan makti tak chung hian kanin ngun le zuala zong ani box si lova tu fa tinge moni tin kan ngai tua chuta voin lama kan mi hring mu te reuh te ho kha ka ngai tua chuaka ka sata phat mai ni ka thlam sir vela lungtum vom nuam rual vel ho chu ka chhara thlama ka lai ta chula in kan pan hnai dewa lai chuan kan chhuna an thil ti lai chu an top thak mai kan vom pok maya pakhat chu a tre ngal rong maya chuta an zinga tang chuan tu ber nge ti riat lo hian min vom to su itana thalo zo kang aron tia chunga ron tong chu kai chuan nangni ho hian katana thaing ma in ti thei lawange ti pa in ka vom le pok maya chuta anni ho chu tre thatin thei chhol kunga tang chuan an tril hak mai kela chuan an omna oma karina chuan kan vom zui le zot maya tuipui lui kuang lama chuan an tre thlata rong mai ni thlama tang chuan kan nu chuan engei tia ka hlawania tin miran awa mei che ho la hi chuanin ti fum tin thlam lam chu ka pan chhowa reilo te a kan mu hi le ta ngala ni mei che pakhat nulian pui mai korwar fual lam deuh ha hian lunglian pui chunga hian min thut tira ka thunna lungpui sira lunga chuan a thu ve a ani chuan khung ho khu ente ipoyan soyami an che na mun zong khol mangin in lai chiat saka in poi soi lova in bul vela anom mai po in ngai theilo ema an ram zong in ti chiat saka an rila tramin in ei pelo in waw vela theira an lo ei po in ngai theilo ema in vom zuya ngai dam an dil hnuwa cheupon in ti lui zela chu wang chuan in thil ti phu tok hremna hi chu in muang nang chawini lo i zawa mi zong hian an ti vek atia kei chuan mak ti tak hian kumtanga po heng ho hi kan hmungai hleinem ka lo tia ani chuan soi thui wa ka ngai lo i phu tok i muang atia chuta sei hlai puya ken chuan min che hlum nge tum hian kalama hian aron wak phei tamai ni chu ka har chuak zok maya kan nu chuan enge ni ta tin mangang em hi mi lo soi noka ka har chian nuwa chuan thlan chuan mi lo bol hu vek ti ka hria kan nu chuan puan chuan mi lo hrumol mola mu mang satli ani lo ti chu ka hret hiam mai ma se ka hlau du te chiam bik lova ka min lai zonga engma soingam lo ka chaw ka mu thil lai chawa khatianga min tingam enga tan ma ka ngai lo tin ka in ti pa lu yani karil ru chung ril chuan a hlau ti chu ka hria zan khuwa chuan kan mu hil talawani zing khuwa lo war chuan bu kuina tura chuan tui kan khunga tuya kang le deuh hnuwa chuan bu chi chu kan thea chu hnulama chuan ho kan tum ta ni kan ho chho chuan kan lama kan mu pa bukha kan mu le ta chu pa chuan harum deuh mi lo en chung hian a phun sak maya
in phu tokin muang min ti ni mai hian ka hria ni in kan thlen chuan kan no te chu a khua chu alo sik hluah mai a chang na kai bok nen kan chung kwa chu kan buai nuai mai ninga vel aliam hnuah chuan kan no te chu ha zia dewa chu hun chu rem changa lain kan bu koi tur chu ka juk ena bu chi reng reng hi alo om lova mak ti deuh chung chuan kan en vela kamu manga ka hmu nu khan nang chawin ni lo iri te ho po an ni kha tia kari te ho bu chi om lo chan le tu ma an ria lo chan chu ka hre thiam ngal ruai mai an ni po hian ka tonang kha an tong ve ni ang ti in ka ngai tua han zo don la in kan khuai nang si lova ma se phai kan siam lo chuan eizon na dang kan nei bok si lo nen bu chi chu ka the luya chuta ka phai bial thang bera thei chol kunga mi te lo lon chu ka mule ta how du lovin ka ho san le ta zo ka in ka thlen chuan ka no te chu a hnuk chu alo chat lek lek to ka thil ti chu ka in chherem ema rei lawa chuan a boral zui ta ni kan famasa ani bok nen ka tuar viau maya kar ni vel aliam hnuah chuan phaya chuan ka kal lea ka bu the chu alo triak chele maya ma se ka thil ti ngai tua chuan ka lom tok viau to mai aya tha chu ka phu lo tin ka phun ta ngala chu tiang chuan kum thum chung zet chu bu tharmu mal nei lovin kan omani kum tin huana mi te ho chu ka mule zau zau zela engtin ma ti ka tum to lova ma se kari te ho chuan an hlau nge ni an phai chu an da hnim vek to mai ka bu po kum tin in that lama pan ve zela fa po pani lai kan nei ve le ta zan kha chu phaya kariya ka kamanga chuan kumnga kalta vela kamumang ka monu kha ka mulea alu chu alo bung ngau mai abo le ta dai mai ka har chu ka tho chu aveng huai thei ka thil ti chu ka in chhir chu are thei chuang lawani ma se zoi in chung ho po chu ka mukha tiala an re ve ta tialani zema bokle ITI in kara kapitar phur kha he thu hi keima to nan chi alawa kanu min rilani do tani karing chi alawa kanu kha do tan rilte hani top lo chuan kanu hian do ta soi ngai ka relowani he tianga ton riat le ram huai lamte ka ziana satwe thine mawang hian min rila a chan chu zia tur zong hian ka beina sawe thine ma min khongai ve ani che kaniang chu min ril ve lol mai ni asiat na hi arei ve to ema wang khan achiang ni tuk to bik lova lo ria le pitar chung te in lo omani poin khonga in mi riat thiam na karon dil ma sa e keima to nangin kan soi le mayange zema bo ka hian chung te kan nei ve nuala khozol lama tanga thil an lo thon le an lo ken hian ke hi alam tu per kani thina hemizan po hian engemo an lo thon le a chhun nama na tho angai thina wangin zanri ei khama chuan ka kal ngal maya thingpui te ka in zo chuan ka ho le ta ni ka ho hian dariat or chau alani nge a mani chawat lan ta chu ka tlan chak hle maya chite le sang de mai ka thlen thak do na hiang kong sir ve lama hian pitar te hi tiang holin zoi muang hian lo kal ve a ka tlan chak e mawang chuan ka mu zuaya leipo ka tlan pel to karil run wam zan lo chuan ka tlan let le ka du ta khoi kal tur nge ti te zo ka tuma ka tlan let le chuan ka mu le tange ya ka wa mu le lai hian alo ting chol me ka mak ka ti ru kem em chu ka tlan pel la ya om na bok khan alo la om nia akal ve bo kha hani sia mak ve angreng tak chu ni ke chuan kapi khoi angai kal don zan ate nangma chole ngalin kan ti ve thora miron en kal chung hian ITI ka kaldona thin min lo changa local vero ke po i kaldum na ma thawarom ka kaldon tin ka soma alo chuang ve ta ni kan tlan le ngal maya engma danglam na em om point ka hrelowa ma se atong du lo riau maya a ming le anom na vel chu kan zo ta thadeu chu min chang ve maya ITI peng kong chho kan thlen chuan ka motor chu atlan chok ani ber mai number 1 in ka potluan chho thak nge ni
ka biak poin min chang to lo hrim hrima nakin dewa chuan ka motor chu azang ta huai mai makati chu ka dinga kapitar phur kha alo chuk dai to mai ni chu boy pui tumin ka chuk wata ma se akal ngal dai maya tlem ka zuya nakin dewa chuan khohar ina zairi ka hretani chumilam chu apan zela khohar ina chuna lut ta dai mai zuilu chila chu ani der sirawa ta hian alom thilmak em ka tona kamit nge ya ka mu tak chu khoharin pona signboard a chuan kapitar phurle ahming min hril chia chu alo in tar ani chu ka thokok maya uluk zoka kaninon le po chuan ka phur chia khani ka let le ngala kalpa chuan pitari chu ka ngai tua chhun zom rau mai mithi to hnu kalo phur reng chu ni in ka thawa min manin ka khorna salu tu khan motor po kha ka khal tha thei lo hial zoka tun hnuwa ka hriat chhuale chang hian kala trim ur thei ani a hmel kha kala hre chiang box sia ama kha min tina le rapom zong in omlo ma se mithi to ani awang khan ka ngai tua let le hian karap hrim hrimani tin kanu chuan a thian pa thil ton chu min hrilani kan mi khual maksak barmalam panga thil thleng ani a hei hi kan na thona nu min hril ni in a tak nge ani le ni lo po ka zot uluk hle maya a chan chu phua chop lu tu khan soi hi ka du bak lova ma se ngai thla kanom jok nan tlema han siam rim zeu te chu om changa om ve thin thawani an mani chung ko ton in nu ber min hril ani awangin nu berina asoyang hian han soi le mai donila hetianga thilmak le dang dai de mai kan ton hun lai vel hi arei ve to angreng hle maya ma se mit nge mu ani awang ro chuan tun hnayang mai hian kalangai theya kan tleirol ve uai towa he thil kan ton hun lai hian ram huai tiang reng hi an la tam hle maya Christian ram ani lo wange ni doi thil le in thoina lampang tiang chi po hi an la war hle maya tum kha chu mi khwal pakhat hi kan thleng hlol maya kanina chuan thlen mi lo dila tlema pau palampang deuh hi nia asam la chu atuak war vo to mai chu tianga thlen ron dil na chu tin kan thleng ve maya a fel mel phian le ngala zan lo ni chuan ti howin kan kho chak lampanga an chung te tlo tumakal hi alo nia pakom nuam tak alo ni nge ni zana chuan kan meng rei wak lova ani po chu a chaw ve deuh nge ni a kha tok chuan a ham le bui thina kalwen du hle maya a chevel chu kanu ten mut anti awang chuan kan mutam maya hemi chan hian alom thilmak le rap thlak ka tim em chu ka muwa ka ton tak ni zanlai bor vela chun ka har hlol maya muthile mai tum chuan result sin thain kamule ta ni ma se chawkalama chuan thil hanri le rak ri chu ka hria kan ngai thlak chian chuan mihring ru ri tuar hi angber ome bangong atang chuan dim te a insiam rem chuan ka bi thlata karai le ka thil mu chuan min wa han rap take kaw chuak teu lutuka ka chu hup te tin kan en lea chutia ken renglai chu mi khwal pa chuan alu chu a thlon ta thut mai ka hlau lutuk le makatil tuk chu ka khor der maya engin nge min molta ni ke en rengot mai alu chu to vera chuan thlo chuakin ama chu lu nei lo chuan mithiang mai chuan amuta hle mai le min rap lutuk chu kamu nge engtin nge ka ompo ka hre to lova ka han har le me chuan ni chu alo chuak u to mai intiharin ka thau thuaya kan mi khwal pa chu engtin ma omlo ang mai hian ka pa tinen chuan an lo inkom le mal to chik tak chuan kalo en renga kalam alo hoi ve chang chuan kamit la sonin mundang chu kalo en ngal wat zel chungril taka chuan makatin ka hlau em ani hei nge hi ni hi min lubung thlok thei an ti nge chutin ka ngai tu ru rau maya kalo hriat ve dan chuan lubung an ti hi chuan mi an ti na ngai lem lova mi chole chome te an ei thin ti hi ka hriat ve dan chu nia tu vera thlo chua khan enge ti ta kang le ti mu chu ni ka hriat chak ni azan le a chuan en thlak le nge chu ka tuma ma taka hemi zan hian kamu nge a
zan lai vela chuan ka har kar to mai thawm chu ka hre le tange ya ma se min ring hlel deuh nge ni kamut na lampang chu alo hoya min muta nge ni arum mut ta mai a in siam sok soka abung ruan en chuan kanin chu achua san ta wang mai ni jing kan han tho chuan kan mi khwal pa alo om lo ringut chu ka pa te chuan makan ti hle maya thileng kim chu ka hrilta mak an lo ti ve hle mai ke po kar khat don chu khum betin kanat pha nge ni tum khat le chu thil mak deuh mai kan tong le a in soi thei wang po ni chiang lo hian in leng hi in khat don hian kan ei ve thina kan ri ve lui zelani zan khat chu kan in leng te po atam jok chu an ho to ang tia chuan current hi athim thut maya laltrin te chu kan chita sok mai ma se in dang ho chu an thim ve ho lo kanu chuan current kha lo off an omani lo mo hanen chiang chin te min tia switch lam chu kapan phei nga la ka ding chot nge switch bula chuan mi pahni dum vek mai hi an lo ding ngoi reng maya an mel chu kanen vela ka hriat ngai po an ni lo in ngai tu har thotin ka au ta waka chu vele kanin leng te le ka chung te chu an lo kal nga la ngati chiam nge helai hmuna te iaw chiam mai ne min lo tia ke chuan khor ter chung hian helaya hian mi pahni dum vek mai hi an lo ding ngoi reng maya ka hriat ngai po an ni lo ka hlau lu tu ka au ta wak mai ni kha kan tia an oi wak lovin ka hria khatia ka rual khan an bo ngal mak mai mole current chu chung ho chuan an lo off ani nge yang makave tak chu ni kanu chuan eng ma asoi ve lem lowa anuwa chuan keipon ka mu to alom alo ti ve mai bo tum khat chu zinga hian kan thian ho hian kan uak thina hemi kan uak hian thil mak deuh mai kan mule tatlat mai kan khomora in to ber kan pel chi a hian kan ma hian no pang kumruk bor vel hi thuam no hami alo hian ramlam pan chuan atlan ani chu keini thian ho chuan tu naw nge ni ti in kan zui zela kwal ni vel kan hnuwa chuan kan mu to lo renga a chung te phe a zui ru nge ni ti in kan ngai sakawak du bik lawani atuk ringa chuan kan mule ta kan en chianga kan khuwa chuan hetiang no pang mel tu ma hi kan mungai lowa ke chuan zui angu he no pang hi tunge ni hriat tu mangu tunang ma tak taka kor hami alo le nga lina oma amak reu e mai tin kan ta ni ma se kan phak thei lo renga kan phak trep tia chuan kongko ya alo liam le man thina kongkwal kan pel chi chu alo bo le man to ni mihring pa ngai ni kan ring to lo shima heta chin hi chu kan mungai ta reng lo mak ve tak chu ni kan khopa pakhat point hetiangang chi a mu tho hi alo soi ve boka ani ero chuan tle mina mu dana dang deu khola ya hiana ve rewa ani po chuan mi naw tura ngai na lo ngai sakawak bik lem lo ma se tumhni thum vela hmuna chuan a enjoy ruta no pangte chuan enjoy tu anom ti a hriang nge ni chupa chu mit khap lek lo chuan en takar mai chupa chuan amit kha a khap lo renga ti chuan a pia deuh ina chuna lu ta ni atuk le jinga chuan a en thlalia angai te bokin no pangte chu kholaya chuna tei kuala ma se muang chuan a om du to lem lawani nakin dewa chuan aluna in ngai boka chuna lut lea ma se fiange chu atum ro hle mai chupa chu ni aliam nu vela chuan no pangte aluna ina chuna leng lu ta te hian ina lo om nu hne na chuan azot ta ni in fa pa hi jingma dewa hian kholaya thuam no halo hian om thina a khongai thak rewe mai thuam no te hak tir ve ro awati ve thor mai ina lo om nu chuan mak ti takin alo en ho mai eng moi soya i hresual ani lo mo alo ti let zok ha maya hemi ina voi ni lai alut a mu thu a soi le phei chuan in nei tu nu chuan makati le zuala chutiang rual fa an nei lo thu chuan alo chang mi mai bok si ril ru nuam zan lo chuan a chuak le taringot mai ni heta chin hi chu voi khat ma chu no pangte chu a mule ngai to lovani tin an soi